Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom khua a mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung khat atangin chibai bukna Paula, Isua Krista bawi, tirhkoh ni tura koh, Pathian chanchin tha hril tura tihhrana chuan chu chanchin tha, a Fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hmanlaiin a lehkha thianghlimah chuan a zawlneite kain a tiam tawh a. Ani chu tisa lam thuah chuan Davida thlah apiang a ni a, thianghlimna thlarau lam thuah erawh chuan mithi zinga ta a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a hriattir a. A hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awihtir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista kohte in ni a, Rom khua a Pathian duh tak, mi thianghlim a awm tura kohte zawng zawng hnenah Pathian kan Pa leh Lal Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Paula'n Rom khua tlawh a chak. Khawvel zawng zawnga inrinna thu a than avangin in za a chunga ka lawmna thu Isua Krista zarah ka Pathian hnenah ka sawi hmasa rih a ni. Ka tawngtaina ah te chuan bang lovin in hming ka lam fo va, tunah tal hian in hnena ka lo kalna turin Pathian thu thu a zin hun remchang ka hmuh hram hram theih nan ka dil thin tih a fapa chanchin tha a ka thlarauva a rawn ka bawl thin Pathian chu a hretu a ni si a. In nghehna tura thlarau lam thil pek eng emaw ka pek theihna tur che u in hmuh ka chak hle si che u a, chu chu inrinna leh ka rinna in kan inthlamuan tawn theihna tur ka tihna a ni. Tin, unaute u, zintel dangte hnena ka thawhrim rah ka hmuh tawh ang bawkin, nangni zingah pawh rahte ka hmuh theihna turin in hnenah vawi tam tak lo kal ka tum tawh tih inhriat loh ka duh lo va. Nimahsela, tun hma zawng khan dalin ka awm fo thin a, Greek mi te leh awze mite hnenah bat ka nei, mifing leh mifing lote hnenah pawh. Chutichuan, nangni Rom khua a awmte hnenah pawh chanchin tha ka theih tawp a hril turin ka inpeih reng a ni. Chanchin tha thil tih theihna. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, a tirah Juda mi tan a ni a, Tin, Greek mi tan pawh a lo ni leh a, chu miah chuan rin leh zual nan rinna in Pathian felzia chu a lo lang a, mi fel chu rinna in a dam ang tih a ziak ang khan. Mihring fate sualna, thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni. Pathianin a hriattir tawh avangin Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriattirin a awm si a. A thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tirh ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuanlam tur an nei lo. Pathian hre siin Pathian angin an chawi mawi lo va, lawmthu pawh an sawi hek lo. Thil lawi lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a. Finga inngaiin mi a a an lo chang a, thi thei lo Pathian ropuina chu thi thei mihringte leh sava te, Fulia fa te, rannungte lem angah an chantir ta a. Chuvangin, an taksa zahthlak taka insiam tawn turin an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathianin a hawisan a ni. Pathian thutak chu dawt a chantirin, a siamtu biak aiin a siama chu biain a rawn an bawl ta zawk si a. A siamtu chu chatuan a fak tlak a ni. Amen. Chu mi avang chuan Pathianin zahthlak taka hur phalin a hawisan a, an hmeichhiate meuh pawhin an awm dan pianpui chu dan lo anga awm turin an inti danglam si a. Mipate pawhin hmeichhe hman dan pangngai bansan a hurin an in it a. Mipa leh mipa tha lo takin an inti a, an sual man hmuh tur chu anmahniah an hmu a. Tin, Pathian hriat an duh loh avangin thil mawi lo te ti tura a duh loh zawng rilru neih phalin Pathianin a hawisan ta. Chutichuan, fel lohna zawng zawng te, sualna zawng zawng te, duhamna zawng zawng te, suahsualna zawng zawng te in a lo khat a, an lo khat a. Itsikna te, tualthahna te, inhauna te, bumna te, nungchang tha lo te in an khat a, se se a thulak hmang te, mi rel hmang te, Pathian huat zawng te, intivei te, chapo te, mi uang te, thil sual thar tichhuak tu te, Nu leh pa thu awih lo te, rilru nei lo te, thutiam bawhchhetu te, hmangaihna pianpui nei lo te, khawngaihna nei lo te an lo ni a. Chutianga thil titute chu thizia reng an ni tih Pathian ruat chu hre rengin anmahni changa ti pawh ni lovin midang ti thinte chungah chuan an lawm bawk thin. Bung hnihna, Pathian rorelna dik. Chuvangin, aw mihring, mi sawiseltu, tu pawh ni mah la, chhuan lam reng i nei lo ve. Midang i sawiselna ngeiah chuan nangmah leh nangmah thiam loh inchantir i ni asin. Nang, sawiseltu pawhin chutiang thilte chu i ti ve thin si a. Chutiang thil ti thintute chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a. Aw mihring, chutiang thil ti thin te sawiseltu, nangin chutiang chu i ti ve bawk si a, Pathianin a sawiselna chu pumpelh i inring em ni? A ni loh le, Pathian thatna insimna turin a hruai thin che tih hre lovin, a thatna ngahzia leh a en theihzia leh A dawh theih zia te chu i ngainep em ni? I luhlul leh i thinlung kho avangin, thinurna leh Pathian rorelna fel tak lo lanna ni atan chuan i chungah thinurna i khawl khawm chawp a ni. Pathian chuan mitin an thil ti ang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Amaherawhchu, kawhmawh bawla thutak zawm lova Fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te, hreawmna leh lungngaihna nasa tak te a awm ang. Mihring thil tisual apiangte thlarau chungah a awm ang. Juda mi thlarau chungah a awm hmasa ang a, Greek mi thlarau chungah a awm leh ang. Amaherawhchu, thil tha titu apiang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang. Juda mi hnenah pek hmasak a ni ang a, Greek mi hnenah a ni leh ang. Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va, tu pawh dan nei lova thil tisual chu dan lo bawkin a boral ang. Tin, tu pawh dan neia thil tisual chu dana rorelin a awm ang. Dan hretu mai te chu Pathian mithmuhin mi fel an ni lo va, Pathianin ka chanchin tha sawi Pathianin ka chanchin tha sawi anga mihringte thuruk Isua Krista hmanga a ngaihtuah niah chuan dan anga titute chu mi fela chhiarin an awm zawk ang. Dan nei lo zentel ten mahni thinlung pianpuia dan thilte chu an tiin chung chuan dan nei lo mah sela anmahni leh anmahni danah an innei chawp si a. An thinlungah dan thil tih ziak a ni tih an entir a, chu chu an chhia leh tha hriatna in a hriatpui a, an rilru te chu a inhnial a, thiam loh a chantir thul a, thiam a chantir thul a. Juda te leh dan. Nimahsela, nang Juda hmingpu i ni si a, dan chu i rinchhan a, Pathian i chhuan a, a duhzawng i hriat a, dan thu a zirtirin i awm avangin thil tha tak chu tha i ti a. Danah chuan finna leh thutak awm dan i nei avangin nang ngei, mitdelte hruaitu, thim zinga awmte entu, mifinglote tifingtu, nausente zirtirtu nia i inring a. Chutiang i nih a hnuin nang, midangte zirtirtu, nangmah i inzirtir lo maw? Nang, Mi ruk ru lo tur a hrilh tu, nangin i ru thin maw? Nang, mi ui re, mi ui re lo tur a hrilh tu, nangin i i ui re thin maw? Nang, milem haw tu, nangin milem biakina thil te i ru thin maw? Nang, dan chhuang tu, nangin dan i bawhchhiat avangin Pathian i ti hmingchhe thin a ni maw? An ziak ang ngei khan, Pathian hming chu nangmahni avangin zentel te zingah tihchhiatin a awm ta a nih hi. Dan zawmtu i nih chuan serhtan chu a sawt tak zet a ni. Dan bawhchhetu i nih erawh chuan i serhtan chu tan loh ang mai a lo ni tawh. Chuvangin, serhtan loh miin dan thuruat te a vawn chuan a serhtan loh chu ta tan anga ngaih a ni dawn lovem ni? Tin, mahni pianzia a serhtan lovin dan Chu a zawm kim chuan nang lehkha thu leh serhtan dan bawhchhetu a sawisel dawn lo che em ni? A lang maia Juda mi ni chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a tisa maia serhtan chu serhtan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va Juda mi ni chu Juda mi tak a ni. Tin, serhtan tak chu rilru lama tan a ni. Lehkha thu maiah ni lovin thlarau a ni. Chu mi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni. Bung thumna a nih leh. Juda mi chuan sawtna enge a neih chuan bik? Serhtan pawh enge a sawtna? Kawng tinah a sawt hle. Pathian thute an hnenah kawl tirin a awm vang a ni ber a. Mi thenkhat ten rinna nei lo mah sela engemaw Enge maw ti chuang le? An rin lohna chhan Pathian rinawmzia engmah lovah a siam chuang em ni? Hnai lo ve, Pathian chu mi dik tak ni sela, mitin erawh chu mi daw thei ni zawk rawh se. Nangin i thusawiin thiam i chan thei a, rorela i awm pawhin i hneh theih nan tih ziak ang khan. Nimahsela, kan fel lohna hian Pathian felna chu a tih lan mawi lehzual chuan enge kan sawi ang? Pathianin mi a hrem hian mi fel lo a ni em ni? Mihring dan angin ka sawi a ni. Hnai lo ve, chuti a nih chuan Pathianin engtin nge khawvel ro a rel ang? Nimahsela, ka dawt thusawi avanga Pathian thu dik zia amah ti ropui khawp hiala a lan lehzual si chuan engati nge kei pawh misual anga thiam loh chantira ka la awm ni? Engati nge mi heka mi thenkhatin sawi lohpui mi sawitir angin Thil tha a lo thlen theih nan thil sual i ti ang u, tiin kan sawi zawk lo. Chutiang mite chuan thiam loh an chan chu a fel a ni. Tumah fel an awm lo. A nih leh, anni aiin kan tha chuang bik em ni? Hnai lo ve. Juda leh Greek te chu Juda te leh Greek te chu sual bawi a awm vekah tun hma lamah pawh kan puh tawh kha. Tumah mi fel tak reng an awm lo. Pakhat mah an awm hauh lo. Tumah hrethiam reng an awm lo. Tumah Pathian zawng reng an awm lo. A ni lo lamah an peng ta vek a. Engmah a tlak tlai lovin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha ti reng an awm lo. Pakhat te mah an awm hauh lo. An hrawk chu thlan inhawng a ni a. An leiin bumna thu an sawi a. An kam chhungah rul tur a awm a, an ka chu an chhe lohna leh thukha in a khat a, an ke chu thisen chhuah turin a pen chak a, an kawngah chuan boralna leh hreawmna a awm a, thlamuanna kawng pawh an hre lo. An mithmuhah Pathian ṭihna reng a awm lo, tih ziak ang khan. Danin eng pawh a sawi apiang chu dan thu thua awmte hnenah a sawi a ni tih kan hria a ni. Ka tinreng a chip theih nan leh khawvela mi zawng zawng Pathian rorelin an awm theih nan. Chutichuan, dan thil tih avangin mi tumah a mithmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Rin vanga thiam channa. Nimahsela, tunah dan leh zawlneite hriattir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta. Chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiangte hnena tih lan a awm chu a ni. Danglamna reng a awm lova, mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawn a thiam chantirin an awm a. Pathian dawhtheihna a hmanlai sualte haidera a awm avang khan Pathianin ama felzia entir nan Krista Isua chu a thisen a rinna avanga sual thupha chawina ah a ruat a, tunlaia a felzia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin inchhuanna chu khawiah nge a awm ni le? Pawn lama khar hnanin a awm ta. Eng danin nge ni le? Thil tihna danin em ni? Ni lo ve, rinna danin a ni zawk. Chutichuan, dan thil tih ni lovin, rinna in mi inthiam changin kan ruat a ni. Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Zentelte Pathian pawh a ni ve lo vem ni? Ni ve e, serhtante chu an rin avanga thiam chantirtu tur leh serhtan lohte chu an rin azara thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentelte Pathian pawh a ni ve ang chu. A nih leh, rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Hnai lo ve, dan chu kan ti nghet zawk a ni. Bunglina, Entawn atan Abrahama. A nih leh, Abrahama, tisa dana min thlahtu chuan enge a hmuh kan ti ang? Abrahama'n thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei a ni. Pathian lamah erawh chuan a nei lo ve. Pathian lehkha in enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin, chu rinna chu a felna a ruat a ni, tiin a sawi a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lo va, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hna thawk lo va, Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawka rinna chu ama felna a ruat a ni. Mi, a thil tih ngaihtuah lova Pathianin fela a ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sualte khuh a awm chu an eng a thawl e. Lalpan khawlohna neia a ruat loh chu a eng a thawl e, tia a sawi ang khan. A nih leh, chu mi engthawlna chu serhtan ho chungah chauh nge a awm? Serhtan loh ho chungah pawh Abrahama rinna chu a felna a ruat a ni kan ti si a. Chu chu engtia ruat nge ni le? A serhtan hnuah nge a serhtan hmain? A serhtan hnuin a ni lova, a serhtan hmain a ni zawk. Chutichuan, serhtan lova a awm laia rinna a felna a hmu tih hriatna, serhtan chhinchhiahna chu a hmu a. Chu felna chu an tana ruat a nihna turin, serhtan lohte zinga ringtu zawng zawng pa a nih theih nan, serhtan ho pa pawh a nih theih bawk nan, serhtan Serhtan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama serhtan lova a awm laia rinna a neih ang nei fawm te pa a ni zawk. Rinna avanga thutiam hlen. Dan avangin Abrahama leh a thlahte hnenah chuan khawvel roluahtu tur a ni ang tih thu zawng tiam a ni si lova, rinna a felna avang a ni vangin a ni zawk e. Dana mite chu roluahtute an nih si chuan rinna engah mah a tlak tlai lo va, thutiam pawh chu engmah a ni ta lo va. Dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohnaah erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Chuvangin, khawngaihna in a nih theih nan rinna avangin a nih hi. Thlahte zawng zawng chuan thutiam chu mathei lova an hmuhna turin dan nei mite chauhin an hmu lovang a, Abrahama neih ang rinna neite pawhin an hmu bawk ang. Mithite tinungtu leh thil awm lote awm anga sawitu, a rin Pathian mithmuhah chuan Abrahama chu kan za a pa a ni. Chi tam takte paah ka siam a che, tih ziak ang khan. Beiseina awm a awm loh pawhin ani chuan beisei takin a ring a, chi tam takte pa a lo nih theih nan khiti zat khian i thlahte an la awm ang tih a hrilh ang khan. Tin, rinna nghet lo chuang lovin a taksa thi tawh anga awm chu a ngaihtuah a, Amah chu kum za lai mi a ni si a, Sari chin pawh a ngaihtuah bawk a. Nimahsela, rinna tachhamin Pathian thutiam chu a ringhlel lo va, Pathian a chawi mawi a, a thutiam chu a hlawhtlin tir thei tih a awih hle bawk a. A rinna chu a lo nghet ta zawk a. Chuvangin, a rinna chu a felna a ruat a lo ni tawh. Chutichuan, a rinna chu a felna a ruat a ni tih hi amah vang chauh a ziak a ni lo va, keimahni vang pawhin a ni. Isua kan Lalpa mithi zinga ta kaithotu chu ringtu kan ni a, kan rinna chu felna a ruat a ni dawn. Chu Isua chu kan sual avangin mantirin a awm a, thiam kan channa turin kaihthawhin a awm bawk a. Tihian Rom bung khat atanga bung li kan lo chhiar zo ta a, kan thu chhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.